Aithangvunga Bungngana Lal fapa thla a hrang em ni? Mim kut thla a lo her chhuak a, he kut hi mitthi pual bik a ni. He kut hi Tlingi leh Ngama atang a lo chhuak a ni a, he mite pahnih hi an sen tet laiin, Thlangra-ah hnung lam inchhawna an muttir pawh hi inhmachhawnin an lo mu leh mai thin an ti. An lo puitlin chuan an innei ta nghe nghe a ni. Vanduaithlak tak maiin Tlingi chu a thi ta hlauh mai a, Ngama lungleng lutuk chu a tap a tap mai a. Tin mitthi in a thluk ta a, mitthi khuaah a zuk kal a, Tlingi chu a zuk hmu a, a lo cher em em mai a, Ngama chuan a cher chhan a zawt a, Tlingi chuan eitur van zia cher lo thei a nih loh zia a hrilh ta a, Ngama chu haw leh thuai tur leh an lova thlai rah te rawn pe turin a tir ta a. Ngama chu a haw leh ta thuai a, a lo harh leh ta a. Tlingi nena an lovah chuan a feh a, thlai rah te chu a phur hawng teuh mai a. A lungleng lutuk, mittui avangin Ngama chuan khua a hmu fiah thei lo va, tui um hunna bulah a tlu a, a phur te chu a keuh ta rui mai a. Tui um hunna sirah chuan a thlai rah phurh chu a dah ta reng a, Tlingi, i thlai chin rah te hi ei rawh aw, tiin khui lovin a tap a tap leh ta a. Tin, Ngama lungleng tap chu favang ni eng, nghavang lunglen lai hian mitthi in a thluk leh ta a, mitthi khuaah a kal leh a. Tlingi a zuk hmu leh chu a lo thau ta em em mai a, Ngama chuan, Tlingi hlim chhan leh thau chhan a zawh chuan Tlingi chuan thlai rah a rawn pek avanga thau leh hlim niin a insawi ta a. Ngama chu a hawng a, a harh leh ta a. Heta tang hian Ngama chuan a nupui Tlingi chu kum tin thlai thar hmasa ber a chhiah thin. A thil tih dan leh a chhan te miten an lo hriat chuan an ti ve ta zel a. Hun a lo kal zel a mim kut tiin an sawi ta thin a ni. Sawi tawh ang khan he kut hi mitthi pual bik a ni. Mitthi chhungten thil chhiah an uar a, chhang an deng a, chhang pai te siamin an chhiah a, zu te an in a, lusun zai te an sa a, lunglengin an chap an chap thin. Tin, kut thlen hmain naupang ten mim pawng mim pawng an khawn a. Tin, chhangpai kha naupang ten an ak a, an lawm em em thin a, an nu leh pa te lung a leng hle thin. Ni thum chinah mitthi chhiah kha a tawp a, an thil chhiah ei theih chi chu ei a thiang ta a ni. Heta tang hian mitthi chhung ten tuk zana an thil chhiah kha a tawp ta a ni. Mitthi zai an sak fo te chu heng te hi a ni. Bungpui a chang bal e, Laikhum a chhing reng e, Milai kan chang bal e, Laikhum a chhing reng e, Lurhpui a sang khi e, Van hnuaiin an hrilh e, A chhipah chuang ila fam ka ngaih khual ang maw? Tin, ni thum hnuah chuan mithi thlarau chu an kalna tur lam pana kal turin an tir ta a ni. Anni chu hreh chung chungin mithi khaw lam pan chuan an kal ta a. Chumi zan chuan Thansanga leh Kapkima te thian dun pawh chu Rozami te in lam pan bawk chuan an inzui leh ta hna hna a. Kapkima chuan hma hruaiin Rozami te kawngka tleng rel nem tawlh chhoh pah chuan, In awm maw? Kan lo leng dawn e, a han ti a. Rozami chuan, E, lo leng rawh u, nangni meuh in lo leng duh chu a va ropui ve, a lo ti a. Kapkima chuan, Keini tehlul hi zawngin lenna tur hre mawlh hek lo vi. In nghing hmu lo mah ila zah theih loh chhuahin kan rawn ar nghal zuan luh ve ngawt mai a nih hi a ti a. Rozami chuan lo thu rawh u meilumah hian kha an tlawm ngai a tumah an thu duh lova in thut nan an lo kian cheu nih kha tiin su vela a la hlum lai chu dahin fawnga changel leh baneden chu vawk chaw bel rawng pawh nei mumal tawh lo. Khap riat vela lian chhuan laiah chuan a chhung lut a, Kapkima chu kawngka thlang lam tui um hunna bul lamah chuan a thu ta a, Thansanga erawh chu inleng dangte zingah pathlang thim lama chuh thung a. Rozami inlengte ho chu an khaw pathlawi fiamthu thiam Taibawnga te, Pasaltha Laiawrha te, Rotata te, Zikkuaia te an ni. Zikkuaia chuan a tia lawm. Kumin chu kan tul em em mai a, riah tumin puan thuah nen chawhnu lamah ka inpu lut a, lo mawng tui te chawiin rawn ka bawl a. Khua a lo tlai lam tan ta a, kan piah tlangah ni chu a liam tanin ni zung chuan kan lo lu lam chu chhun ruih tawhin engtia mawni hlauhna hian min rawn man tan ta a. Khua a lo tlai lam tial tial a, enge ka hlauh pawh hre chuang lo chuan ka hlau ta em em mai a. Eng bera chu nge ka hlauh pawh ka hre si lo. Tlangvala pumpa chuti taka ka han hlau ta mai chu tlawmah lahin luhlul ka han chhuah lui e kan tia, mahsela a tih luih theih der loh. Khua thim tak hnuah phei chuan ka khup te chu a sai ta hlawk hlawk mai a, chaw te phei chu han ei zia pawh han ei zia pawh ka ni ta lo mai a. A tira haw leh kan chheh te pawh kha han hreh hleih theih pawh a ni ta lo. Ka insiam sawk sawk a, leilung a la lang thei ruai ruai tiin ka hawng ta vang vang mai a ni. Chutia tlangval ve meuh hlau hlawp a ka haw ta chu ka pa ngaihdan a ni lo nasa mai a. A tuk tlaiah chuan amah chauhin riak turin a chhuak lui ve ta ngat mai a. Mahse, lenghawn ar khuan hma si chuan ani pawh a rawn haw ve leh tawp mai a ni. Chuta tang chuan riah leh kan tum ngam ta lo reng reng a ni, a han ti a. Laiawrha chuan, Khulai ram khu engati nge maw ni? Kan lal fapa thih hnu deuh atang mai khan a hrang an ti ru sup sup nia. Thawm mak deuh deuh pawh an hre fur tawh hlawm awm asin. Kan kawmthlang pa Pu Zakapa ram vak khan bil lo rah kur nguai mai kha a hmu a, a han lawn a, a lo tan chauh tih ah khan a bulah sawitu a awm ania nge tih tur hian a insawi ta chiam mai a, a tla tawp a ni awm asin. A van nei a, na nei lo hlauh a ni awm e. Amah pasal tha lo ni a, thil a sawi tha duh lo va. Sawi duh loh chin chu a neih ngei kan ring hlawm a ni, a ti a. Rotata kha a rawn tawng chhuak ve ta a. Kan sawi ta sa sa, Buichhia laih lovin han inpuang ve ta mai la. Tin, ka thusawi hian Lalbeng thleng lo hram bawk se a tha ang e. Nimin piah mai khan a ni a, ka nu damlo rawp chuan chak ai sa a chak thu a sawi pek a. Chak ai na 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 chu tiin Hmawngbuk luiah chak ai kaw hawlh turin ka kal a. Kan hriat theuh angin Hmawngbuk lui hi chu chhunah pawh a thim rum rum thei khawp a, maupui hmunin a khuh a ni a. Chhun pachangah pawh ni reng a hmu ngai lo va. Tukchhuan ei kham chuan muang changin Hmawngbuk lui lam pan chuan ka chhuak ta a. Lui ka han thleng, chak ai kua ka han hawlh tan kha. Ka hlauh ber pawh hre chuang lo chuan ka bawl ur ur mai a. Ka bek sam te pawh chu a tung chho sung sung hian ka hria a. Ka ti lui thei ta mang lo va, chak ai pawh pali panga vel ka man tawh tho bawk a, hawn lam ka rilruk ta deuh a. A tawp nan tia lungpui lian deuh mai sira chak ai kaw thar char mai ka han beih leh lai chuan na men lo hian ka hlau a lo zual ta a. Ka hlau lutuk ka han ding chhuak chiah chu ka hnungah hian kan lal fapa thi ta khan min lo nuih vur vur mai a. Ka chem chuan ka han vai thuak a, boruak sa ang chauh a ni. A hmel lan dan mawlh kha a rapthlak a ni. A sawr bawk cheng chung mai a, a hmaiah chuan hmul dum hi a to khat tlat bawk a, hmun leh hmuna hmuh atan chuan rap awm tak a ni a ti a. Kapkima chuan sawi duh sela chuan midang pawhin sawi tur chu an ngah ve hlawm ngawt ang chu. Tlangval thenkhat nula rim tur te tih thain a um a, Zawlbukah lutin a lu te a thuai bung a, a ril te pawt chhuakin a invet a, a chang leh a bawp te a balh a, a thin te a phawrh a, a ei a, tlangval ho chu a thisen te a theh thin a ni. Kan Lalpa hriatah tuman kan sawi chhuak duh lo mai mai alawm. Tlangval thenkhat phei chuan Zawlbuka riah te hi an hreh deuh ṭung tawh asin, a ti a. Rozami chuan hlau bawk si, ngaihnawm ti bawk si hian a lo ngaithla ve kar a. Laiawrha chuan, Khai, nula kiangah hlauhawm lam hlir kan sawi a, Zami, i mu tha ngam lo vang ka ti, a han tih chuan Rozami chuan, E, nangni in awm alawm, enge ka hlauh vak ang ni? a ti a. A ruk tak chuan an lal fapa thlahrang chu a hlau hle lawi si a. Leng hawn ar a rawn khuan takah chuan an chin ta dial a. Zawlbuk an va thlen meuh chuan tlangval thenkhat chu an lo hnar burh burh tawh a, Thansanga te thian dun pawh chuan midang tih harh hlau tak chungin an mutna lam chu an pan ve nghal a. Zanlai vel a ni tawh ang, Thansanga mutui lai chu zun chhuakin a kai harh hlawl mai a, peih lo zet chungin zung tur chuan a tho chhuak ta chaih chaih a. Zawlbuk chhung chu a thim phui mup mai a, Thansanga chu bang dap phei dan dan chungin pawnah a va chhuak a. Zawlbuk kawt kai vel chu fiah lo ruai hian a hmuh theih chang chang a. Thansanga zung zo han lut leh mai tur chuan Zawlbuk kawta an lal fapa lo ding reng chu a hmu ta mai a. An lal fapa chuan Thansanga chu a rawn hui zauh zauh leh ta nghal. Midang chu ni se an kal kher lo vang. Mahse Thansanga zawng hlauh nei lo tih takah inngaihtuah buai sit set lo pawh nei lovin an lal fapa chu a pan ta mai a. An lal fapa bul a va thlen ve leh Thansanga chuan, Lura, engtizia nge hetiang a i awm tak mai le? I nu leh pa i ti mual phovin nu nau i ti thlabar hle asin a han ti nghal tawng mai a. Sanglura chuan engtin mah a chhang lo va, Thansanga bawk chuan, Nangmah avangin i nu pawh inhreawm a ti em em a, a zak hle bawk a ni. I thil tih hi duh tawk la bansan tawh ta che, a ti a. Sanglura chuan, Thansang, ka duh vang renga hetia awm hi ka ni lo asin. Ka dam lai khan ka thlarau hi dawithiam pitar hnenah ka hlan a, ani chuan hetiang hian ka thlarau chu midangte tih buai nan a hmang zui ta zel a nih hi. Tuna ka hrilh tur che hi ngun takin lo ngaithla rawh. Naktuk zan thimhlimah kawt chhuah nangmah chauhin lo awm la, chutah chuan min lo nghak tur a ni ang. Dawithiam pitar awmnaah chuan ka hruai che ang a, ka thlarau chhuah zalen tur hian i hrilh dawn a nia. Pasal tha huaisen tak i nih avang chauh pawhin nang chu a hlau ngei ang che. Awle, va lut leh tawh rawh le, ka thusawi kha hre reng ang che aw, a ti a, boruakah chuan a bo zui ta daih a. Thansanga chuan mak a ti kher mai. An lal fapa duh ang ngei a tihsak erawh chu a tum ruh hle thung a ni. Tichuan mu turin Zawlbuk lamah chuan a kir leh ta a. Chumi ni ni leng mai chuan Thansanga chu a inngaihtuah buai hle mai a, zan lo thleng thuai thuai se a ti rilru hle a ni. Dawithiam Peter nen zanriah eikham ve leh Thansanga chu kawtchhuah lam panin a thawk chhuak nghal vat a, kawtchhuah a lal lungdawhah chuan vaibel zuhin a thu ta vang vang a, a hnung lama thil han ri deuh rak a hriat chuan a hawi nghal vat a, lal fapa chu lo ding reng tawh a, Thansanga chuan, Lura, khawi lamah nge kan kal dawn? tih pahin a han ding chhuak nghal a, lal fapa chuan, Sakeiah ka chang ang a, ka chungaih chuang dawn nia, min vuan nghet hle ang che, a ti a. A sawi zo hman chauh tih chuan sakei lianpuiah a chang ta nghal a. Thansanga pawh chu hlauhna nei miah lovin sakei chungah chuan a chuang kai nghal a. Chu veleh sakei chuan chak lutuk tak mai hian a tlanpui nghal puat a. Thansanga chu invuan nghet hle lo sela chuan a tla thum tawk ngei ang. Mahse sakei nghawngah chuan a kuah bet tlat a, a ke chuan a chep bet tlat bawk a, a tla lo chauh zawk a ni. Khawi lam kawng nge an zawh tih pawh Thansanga chuan a hre hman lo reng reng. Thing leh mau hmun te chu an tlan pel zung zung mai a ni. Nakinah chuan sakei chu a ding ta a, Thansanga pawh chu a chhuk thla ve nghal a. Sakei chu Lal fapa ah a lo chang leh ta a. Thansanga hnenah chuan, Thansang, khitah khian dawithiam pitar ka tih chu awm a, han kal la, ka thlarau chhuah zalen turin han dil rawh le. A lo duh lo a nih chuan i awmna puk hi ka ti che vek ang i ti dawn nia, a ti a. Thansanga chuan, I lo kal ve dawn ange? a han ti a. Lalfapa chuan, Kei chu ka rawn kal ve thiang lo a ni. Thansang, ka lo nghak reng ang che, a ti a, a bo zui ta nghal a. Thansanga pawh chu a chhak lawk a, puk ni awm tak lam pan chuan a chho ve ta nghal a. Puk chhung chu a lo thim ruih mai a, Thansanga chuan meichher han siam sawk sawk a. A ṭankai hnu chuan puk chhungah chuan a lut ta a. Puk chhung chu a lo zau telh telh a, a tawpah chuan puk zau leh nuam tak maiah hian Thansanga chu a chhuak ta hlawl a. Puk chhung lung bang te chu a lo de sep sep a. Thansanga chuan mak a ti kher mai. Puk kil lamah chuan mei hi a lo alh teng teng a, chu chu pitar pakhat hian a lo ai a. Thansanga a hmuh ve leh chuan Eng ngei duh a lo ti chhum hmuk a, a aw chuan ngaihno a bei lo kher mai. Thansanga chuan, Kan Lal fapa thlarau kha chhuah zalen tawh turin ka rawn dil che a ni, a ti a. Dawithiam Pitar chu a nui vak vak a, a nui ri chu puk chhungah chuan a thangkhawk rum rum a. Chutah, aw rum tak hian, In Lal fapa khan ka hnenah a thlarau a hralh tawh alawm. Tunah chuan ka thu thu in ka ti thei tawh a ni, a ti a. An Lal fapa thlarau chu chhuah zalen a tum hmel loh kher mai. Thansanga chuan, Chutiai chhuah zalen duh si loh chuan i awmna puk hi ka ti chhe vek mai a niang chu, a ti a. Chu veleh Dawithiam Pitar chu Thansanga bulah chuan a rawn kal a, aw cheng chhuai mai hian, Thih i duh loh chuan tunah la la hian he hmun hi chhuahsan nghal rawh, a ti a. Thansanga chuan, Kan Lal fapa thlarau i chhuah zalen hma chu ka kal dawn lo, a ti a. Dawithiamnu chuan thinrim tak hian Thansanga chu han melh hrawk a. Thansanga lah chuan hlauhna reng reng hi a lo nei der si lo va. Dawithiamnu zawk chuan a hlau zaw ta mah a. Chuvang chuan Thansanga hnenah chuan, Awle, i duh ang ngeiin in Lal fapa thlarau chu ka chhuah zalen ange. Amaherawh chu naktukah vawk i tal ang a, a thin leh a lung chu in Lal fapa thlanah khan i dah dawn nia, a ti a. Thansanga pawh chuan, Awle, i sawi ang chuan ka ti ange, ka kal tawh ange, a ti a, a chhuak zui ta nghal a. Dawithiamnu chuan a thlir zui vawng vawng a, Mi huaisen tak zawng a nih kha mawle, a ti sap a. Thansanga chu a kal zel a, Lalfapa nena an inthenna lai a va thlen chuan sakei lianpui hian a lo nghak reng tawh a. Thansanga pawh chu sakei chungah chuan a chuangkai leh ta a, khaw lam pan chuan an kir leh ta vang vang a. Kawtchhuah an thlen chuan sakei chu a ding ta a, Thansanga pawh chu sakei chung atang chuan a chhuk thla nghal a. Sakei chu a han beng thak thak a, Thlamuang takin kal tawh rawh, tunah chuan i zalen ta e, a han ti a. Sakei pawh chuan Thansanga chu a han nul thuak thuak a, chutah ram lam pan chuan a kal bo ta nghal a. A tuk zingah Thansanga chuan an vawk pasut nghak chu a talh tawp mai a, a pa in a chhan a han zawh lah chuan vawksa ei a khat em alawm a tihsan mai a, a nu pawh a lungawi lo khawp mai, a ang hlak hlak mai a ni. Thansanga chuan vawk thin leh lung chu la in an lal fapa thlan awmna lamah chuan a kalpui ta vang vang a, thlanah chuan a hnutchhiah ta a ni. Chuta chin chu Lal fapa thla hrang an sawi fo pawhin thawm a rawn nei ngai ta lo va, mi hmuh turin a rawn inlar ngai ta hek lo. Dawithiam nu pawh khan a awmna hmun chu mi dangin an hriat chhuah a hlauh avangin a chhuahsan ve nghal a, puk chhung chu leiminin a hnawh khat ta vek a, han luh lehna chi rual a ni tawh lo. Thansanga'n sai a kap. Tunah chuan favang boruak a rawn thleng tan a, boruak pawh a nuam tan ta hle a, buh lah chu a tul zum fur mai tawh si a, thenkhat a tha lai deuh phei chu a tul zum a keh a, a vui a lo lang suau tawh bawk a, mahni tawka an that vang lai an tawng chho tan mek emawni a hmuhnawm hle thin. Chumi ni chu Rozami ten pawh chhiat an siam ni a ni a, nula tlangval pawh an sawm hnem kher mai. Rozami nu leh pa leh fatu tura an ruat te chu hma tawkah an lo zuk kal tawh a, ar pawh an keng hnem khawp mai. Thansanga pawh chu kap Kiman a rawn sawm a, kawtchhuah lam chu an pan dun a. Kawtchhuah an va thlen chuan nula tlangval pawh an lo thahnem tawh hle a. A kal tur ang ang te an kim hnu chuan Rozami te lo lam pan chuan an inzui ta diah diah a. Tlangval thenkhatin fiamthu an thawh a, nui bawk bawk chungin Rozami te lo chu an thleng ta thuai a. Thlamah an han thlen fel chuan chawhmeh siam tur. Chawhmeh siam tur lam chuan arsa a hmin hman loh palh ang tih hlauvin an che nghal zung zung a. Midang lah chuan hnathawh tur a awm meuh lo tih hre rengin muangchangin titi pahin an insiam a. A mawi tawk awmah bunna tur lam an pan ta sang sang a. Rozami pa chuan hnathawh tur lai a han kawk kual a, tichuan an bung tan ta a. Buh tha karah hnim chawr tih tham a awm hek lo. Hnim tlem leh buh tawm zual pawh thlak mai a ni a. Tlangval thenkhatin phawk an han chhuah a, nui bawk bawk chungin an thlo zo thuai a. Chawfak hun nghakin muangchang takin meizuk te an han siam a. Thansanga leh Rozami te pahnih pawh inhaw lo tih hriat fahran hian thiante hmuh loh karah mitmei an inhmuh tawn zak zak thin a. Thansanga rilru chu a hlim veng veng mai a ni. Chawfak turin thlam an pan khawm sang sang a, thlam an han thlen meuh chuan arsa chhum rim a lo nam rum rum tawh a. Muangchangin thlamah an chawl a, thenkhat an zai a, thenkhat an lo titi melh melh thung a. Fatu lam te an inpeih takah chuan chawn ei ta hlawm a, thawh theih loh palh hlavin tlangval phawk deuh chuan, Zami, kan ei tak tak ang e, min kai tho ang che aw, an han ti sauh sauh a. Rozami lah chuan, E, i puar alawm kan duh, i theih phawt chuan duh tawkin ei rawh, a kaihthawh lam na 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 chu kan thei alawm, a han ti ve nghal a. Puar tak leh hlim takin chaw chu an ei tlang ta hlawm a. Chaw eikham chuan thlam tlai tlanah an han thu khawm an han thu khawmuang a, mipa ho chuan vaibel an zu far hlawm a, tichuan haw turin an han insiam leh sang sang hlawm a, hlim takin an inzui haw leh ta diah diah a. Tunah zet chuan favang a rawn thleng ta tak tak ta. Khuangchawi thla tih takah sik leh sa boruak a inthlak a, a thlasik tan mek a. Nipui khawlum huam huam te leh fur chhe laia mau pathli thaw vuk vuk leh pasawn tlung thli te chuan mual an liamin zan lama di thli far fem far ri kauh kauh te leh chum hmawr a dawng thlek lo tlak ri karh karh te chu lo insaseng zo tawhin hriat tur leh hmuh tur a vang ta. Buh tha tak mai kara lawm rual bung tlar thliai te leh sialin nui ri awr awr te hriat tur a awm ta lo. Pi leh pu te china an lo hrilh fak kut ni vang thla a lo her chhuak leh atin a ni. Thlain a eng mawina hliahtu leh dip daltu engmah nei lovin Dochhum khua chu lungtileng tawka mawi hian a chhun eng ruih mai a. Thla eng hnuaiah chuan naupang ho an pawn to a, Sakei bu ka luah ka luah, a bu zawlah zan 30 ka riah ka riah ti mai maiin mipa naupang thenkhat chu hnap tawlh duai duaiin an lo in um kawi ve zawr zawr hlawm a. Thenkhatin sanghal hriam pa lem an lo chang khu rum rum bawk a, lo inselem chaih tawk leh lo insuk nawr tawk lah bo lo. Mipa naupang thenkhat erawh chu thingthu nung indah hlat siakah an lo incho ve mek bawk a, hmeichhe naupang thenkhat an lo intir a mei kai ve diah diah bawk a. A tu mai pawh chu an hlim em em vek mai a ni. Chung naupang pawn to hlim thawm lo ri chel chel karah chuan perhpawng khuang chawi lam ri cher cher te, khuang bai khau chher leh vah va bak thir chher ri chhawr chhawr te, ral khat a sihal lo u ri rai rai leh sakhi pachal a nu rim hawng ni awm tak rawn huk dum dum te pawh chu chiang takin a hriat theih vek a ni. Lo lam han thlir ila tlang ram lo a buh te chu lak hun tih hriat fahranin an eng tuk an eng tuk vek a thla eng a thiang tha vel vawl bawk a hla tak thlengin thil a hmuh theih a ni buh tlukna leh sanghal ei kuakna lo khuar bik lai te hrui zam chi berul um ei awm pawng leh changkha hruiin a bawh khah luk thlam te. Thlam vela zau zo par leh an thur kung thli in a chhem awn dial dial te sawntlung pawng bawh leng ser buk lih leh leh faisa kung lo intlar thap te pawh chu a lang thei vek a ni. Chung lam han thlir ila thlasik kawng a lo paw raih mai a siruk te leh chho hrei vung. Khiangte zawng zim te pawh chuan Vanlaizawla tual chai tumin van pangah an rawn inzui thliai thliai a, thlasik hma hruai Chingpirinu lah chu Khawral ngawah a lo hram dut dut a, kang kang te lah chu an awrawl neih chhun chhuahin an lo hram lauh lauh bawk a. Khuangchawi thla eng hnuaiah meuh hian zawng leikapui tlangsanga pheng lawng lo tum ri ral ral leh nula puan tah ri dap dap kara tlangval zai ri vawng vawng thawm te chuan pitar leh putar te lung a van ti leng chiang tak em. Bungana a tawp leh ta e.